วันที่เมย์นิริยัตสร้างในสมัยประคัดอารมณ์นี่แหละตาอินรินนี้วันนี้เฮียนินกุมที่นักการตีชินดานังอินช่วงกว่าอินกันหันวักช่วงเลยให้กุมสมโดนไล่จูไซด์แอนด์ซาวน์กันกัลโตชินนี่เรียลลิสติกตักมีหิ้งนินอินเทอร์เวชินไม่ละจ้างให้ชวนดราม่าลำพังให้กระตุยปุยตักชินนะอเมริการำหน่วมกติชั้นประคัดโปฮีฮีอันนี้เฮลัยมุนาฮิอานินเพนซิลเวเนียแลนคาสเตอร์รองส์มุนาฮิอานินไซด์แอนด์ซาวน์อันติจัวออกมาจู่กุมตินฮิอานินไบเบิลาคาแรคเตอร์ทั้งฮิโซอันเซียมชินอันนี้เดนิเอลเตดานิเอลเตโจเซฟาเตโนวาเตอาดัมเตคริสต์มาสจุงจางอิสุเตตุนจุมาฮิอันกุมินาฮิอันอินเอสเทรีกันเอนโดนานิกุมาคานทิเกติกันเลยตัวมาเซโควิดวางอินโซขันเสียมเทยลตวนตากุมินายรอชวนไออันรอนติทาร์เลตาให้มิโซเอ็นตูเรียนอเมริการำมุ่งทั้งใจนั้น local com ทรีนั่นนี่อัมหูนมเทยมาจู่มิโซรามาจังอา local มีขวลกันในจ้างเทปอเฮียนกันกัลปุยจากทรีนะกันกัลปุยเวซ่าอุจาทินบอกกันนี่ให้เตียงอังมุนฮีอเมริกาจวนินมุนนี่เจ้าวะเอาออกมาประคัดจูเพนซิลเวเนียเนี่ยประคัดจูมิสซูรีอันนี้จู่วันนี้ฮียนินหุ่นฉากกันเนี่ยจู่เตียงหุ่นกันเราต้องแหละเทตาฮัลโหลมอมมาช่วงกว่าอินวันนี้ช่วงจูกันเอ็นแหละโดนนี่ทิ้งโลตะกินก็รอนปันเชก็สวลทรงเนอิมากะโลกูโบโตโลตูรินมินเนยังเชจะตัวนาอีเกียงอมตูรินมินสิลไฟลาna tin na re tanin thim le thi na theng po itan ka ve ko hwa ma si lal pa ka sui se lang che lobby mun he zau ma ticket le na te ai le in tour om na teออกมาเรื่องทรัมป์ต่อต้านให้ชวนไอตัวตั้มตักเลยตัวออกมานี่ตินซูบากามาร์ชินได้สิครั้งเลยตัวเตอมบกะยันกันฟาดไปในตัวรังซงแม่กัน You want coffee? Oh, 2 coffees. ไม่เรากินสักนิดอะเดินไว้จ้างให้กัลต่อแทน Shut up, low. Lost count. ตามต่อนักกุมละมาชวนดาวิดาอันชัวโดนนี่ฮิมิโซรัมเละมุนดังครั้งเอาอมเตเราเกียรติตางเอ็นดูชื่อให้ไล่มุนนะเห็นเรากัลคอมตัวนี่ซิงกันทงมาเซียเอ็งมาเบรคฟาสต์พวกกันไอ้มูมันแล้วว่ากันทงมาดิเวลากันทงใจนี่จ้องชูด้วยเรามูไรเดียวว่าติดชวนมันหมดตั้งกะลาซิงละมาขวดเตะเราเฉพาะเนี่ย
motor tlan chak the lawa ti chuan dar kar ni le minute som thum don lai kan tlan hu chong kan thling ta kha nia chuan in hei tuna chuan in amuna Yeah. eng eng mo kan le ya chung Plus, kan han ei they don take you concessions there. I don't want to eat red meat and like They don't have that much stuff wrapped, don't they? tuyên hen là chung cái nôm to son là trần là vá mi te anh lâu nu rút rèn à mà sẽ soi là soi nu cùng đắng ăn chu ni lâu anh cùng min hi chu seed luộc hạt tuột khopin cricket pon thal lâu vá với nia hết tiếng nga cricket kan han tông thầy hi kan chang thầy hi kan lom em mà cricket hi ni cũng mà kan lấy to khan ni đấy nghe nghe chú so om lo wangin ti khan refund loving kan da renga voinia kan mang thei ta ni he lampang a ve lam sir bang a puan zar phen po hi station ya khulai khu stage main stage ya he lampang bang po hi stage bokani chu tiang chuan stage hi pathum angin a oma ti chuan cinema en ang che hian heti lama so om lain he ta hian a ron chhun zoma ti han he lama ron chhun zom le ti khan hmuhnawm takin so kha ankle dot zar theya a changtu te an professional em chuwang chuanin en anuama so hian mitui a ko chuak thin ani kan thut na tur huna chong kan thuta kan du thu sam thapa tha si kan donga chu balcony chung tlar thumna ania heta kang hi chuan eng kim hi fi takin mid level ai hiam kheta alang he ti chuan chung koin kan thutlar thap he ta hian alo mo me mani anin bo sai na fele me ma hei kabula hianin alang them o ka thelawa hei hi dar thalangin thutna min hung tu an siama hei hi ti hianin akal tur group azira khan kan piami te ne kanin ti boy lo na turin dar thalangin ahung la du na hun son mai thei turin partition an lo siam in hung tur an lo siam khit khepa heng ti ngai tu na chang an khia ka ti hle maya til hi an ngai tu kim thri ne ni ho hu chu hei hi an ramanom nai me chu ani hei hi ceiling ani a sang me ma light chi thang an da ta hian ceiling kheng hian in ceiling chung bo ro ka theng hian in stage angin an hmanga heng te po hi van tir ko lo thok te tha te ni te rc te josepha kan en tum po khan heng a chung lama hianin rc le tha ten Zober Buk khatiang chi teng te kha chung lama hianin alanga ti chuanin akil tin hi gam chanan khan an hmanga tin hemi a chuat nge ya po hian hemi seat la seat in car hallway ang chi gangway ang chi a ten po hianin lem khan ron chang vek mai thin ani hei hi brochure an lo sem ani a hemi a hianin Estheri film a drama an chandan tur detail an tilanga a hianin act 1 le act 2 a om veka ain dotin lalina ruai the atangin bulan chananga chuan hmei chemel tha chung chang te
kan endon Hello, everyone. lai that him Thank you so much for joining us here at Sight and Sound. My name is Joshua. And so it was, in the 10th year of his reign, King Xerxes placed the royal crown on my head. I give you Queen Esther! tuna hianin intermission a half time chol ania chumi chung chuan stage kual hi kan entirang chu ta hianin an chan na khopui thalak alanga chu chu susa ania persia khopui stage a hianin ti hianin a in kual chuakin khopui tha an siam ani song in zong zong so in ang chia chia man vek ani a chonga te po son mi an om veka tin hetiang in chong stage prop in lem zong zong so Oh yeah. a viremo chet hei virle takhatia in chung lang thei ang chi khan an siam vek ani ti chuan khu lal in tak chu ani a lal in po khu cordiat angin a siam theya khumi kul ang khu kul bang ang khu aron tol chuak theya tin a chuat khu zau takin in hong theya in hnuai lam atangin thil dang props lal thu thleng te aron tol chuak theya tin a chung lama hianin lamp le rc lem tam tak aron tla tha thei bokani chu tiang chuan a kual chuak hian ti hian station ringot maya chu chu hmuhnawm tham hemi ringot po hi hmuhnawm tham ani He's bought us, paid to have us killed. That's not all. The citizens of Persia are called to carry out the murders. You are far from home, on your own. There's a promise waiting in our homes. We're not alone. Stars won't be swept away tonight. Be still and know He is God. He is on the throne. He's always here. He always will.
tuna chuanin theater train kan chuak le to a hmuhnawm ngang maya ROPUI ngang maya tuna hianin mi tam tak en le turin a ron in tiari le mek to a ron chuwangin tuna hianin ke ni chu kan chuak anga olam kan pan to don ani tun trum Esther chu trum dang aya ROPUI na nia ka riat chu zai em mayan zai thiama tin a story Bible lang bak ngaihnawm takin an phua pela unprofessional em ani ti tu te chu ber chu nam lai chu ni hmuhnawm khawp maya engkim khan min inspire veka ama ero chu I karil ruwa lo om chu pathian rem ruat na mihring te chunga I alo thlen laia I som kan ti te kan ngai dan ni lo te le kan lung ngai pui thin te hi atop pathian rem ruat sel tak ani sia te hi alo lang thin ka sia a atopa na te lom na te pathian ROPUI na alo lang thin te kha lai rin zawa enge hmuhnawm ti lai deuh enge ru ru khoi deuh te om mem Estheri thawnthu la thir Bible thir to pijon kalo visualize thiam ngai lo thina atia taka drama chan en nge khan story chiang da ti nang ma nang enge a story kala shavak ngalo khamia ka shatira ha thangti munong ti nia kan ri ru khoi lai te po ai nang lo anga a chen chuanin production quality tha rim te a chen chuanin a story behind te ke tun tu ma chuan tha ka ti chu tam maya pakana chuan an zai thiam ka ti khawp maya e thum dang song song ai zai vocal kha tha mi o ka ti a tin a stage set up props te a ROPUI mewa an professional ka tekin ber chu du to ka video cinema an han edit to an han play top ang hi ani ber mai lem chang si atira changa atop thlengin pakhat ma ei bom lowa ni chho char in la lon thlap si mun ranga en tur om si khatiang chi kha a ROPUI em mai ni aman to dan tur le anin bo sai na sat dan tur sia te a ROPUI ka tia tin ROPUI ber mai chu khovel ram hausa civilization le khovel ram hausa reng hi ril ru in hong zau te hin lo ni zel maya hei tak mai hi voinia ka mu chu ni in ka hia persia ram po an lo in hong zawa an rama I dan lowa om te salman te saltang te ka ding thleng khan prime minister na te le lalnu ate an lo mang he chu tiang khoparil ru zau chuan puami ina an fita an that phot chuan ten chu tiang chen Josepha thawnthu kan chiar point ta po drama kan en to ai gupta ram prime minister ni thei khopin ramdang mi ni si kha aum theia chu tiang zel chu ni a kan keni po hian in en ton tur tam tak kan nei ani Mizorama namdang country dan te kan unau te country dan te heng thleng hian en ton tur kan neia tin chu mai ba ka namdang country dan ba ka keimani le keimani kan in tri dan mani ko than ni lo kan ngai san lo dan te mani political party ni lo kan du sak lo dan te en hianin zirtur tam tak kan nei ni I voinia hianin a chiang lein khia kan hodon ta a hokonga chuan Amish dor lian pui mai kong sir mai a hianin alo oma chu voinia hian TLAWH ho kan du a until zorte pona an lo hung tuara ro asur de dur na a han teilu thau chu kan tum ani Amish-ho hi makteu mai an ni a pathian ring tu chu an ni a ma se Christian ti hlei thei po an ni chi alo voinia hianin until siamte kan thlir kual thuakanga dor lian pui helaya hianin an siam ve a
ta chuan ei tur te hei thut thleng te lampos te da khon war da na tur te an siama pon an lo hung tur mai ani heng te hi amoin atlo hle don ani an thil siam reng reng hi a quality a tha ani tuna hian dor chung lampang kan pandona dor chunga chuan electric alo eng tuara hei hi an dor ania wangin electric a om mai ani a an mani chen na ina chuan electric pon mang lo ani motor te po hian la mang meu lova sakor to lai lir an mang ber ani voin ni hian eng wang te kher nge ni an furniture zorna lampang kan han pan masaber ringota furniture hi an siam thiam em maya amoya atlo bokani ari khuk maya kumtam tak dai turin an siama an thil siam reng reng hi a quality a thani amama amel amoya angeta tlo deu turin an siama tin han thut vel po anuam khopani furniture te kan enzo chuan kan kal zela thei mi sap trong chon jam an ti maya hetiang heng te hian thei thar te thlai thar te nia thei hei jam te tiang te hi an ram tha thu ta hei hi voin nia lei kan du wanga lut kan ni pakhata an thil siam te hi organic vek ani a athiang hlimbi ka ei turan siam te po angai thathlak hle ni se tiang chuan an thil siam reng hi quality big takin an siama hei wang hi niang mi tam takin an dor an tloa thil tam tak an leisak thin ni chu an nam an sa khwa an mani mi te in tun nun na ani eng kim hian siam vek maya an them thiam em a an tai ma bok ti po a chianga hetiang ang neu no te le thil chi rang tar moi ang chi te frame ang chi te thuziak tha te inzirtir na thuziak tha te an zuar ve vek maya ai hi an supermarket ani ve thlota an dor chung po a thovengin anuam hle ni tuna hianin hun rei tak chung he dora hian kan om to a holam pang te po nai kan du don le to mayanga kan thil mu ang zong te kan han lei ve anga bur nga jam kan leya kumtinin khetia kan kalapiang hian thil ti pazia kan neya chu an bawnghnute farma an bawnghnute siam kan leisak thin ani tuntruma po hian buruak enga mozat kan kenga an bawnghnute hi sor thlak lim kan tiang kha ni a atak em a chuwang chuanin aman hla a atlom boka tin artui kan leizia bokani voinia po hianin kan zonga kan zon kual nuwa leina tur kan muta a la pasteurize lo ania wang hian an hral ngam chi alo thina an film khur hle ni ma se hral du kan mu fu a ti chuanin kan leita a tuna kan muang hian an barrel lian pui a hianin an da a an nga em a chu min te chu saka an artui te po kan leya atloma tin athiang hlim boka bawnghnute hi atak em ani henga bazara kan muang bawnghnute hi chu a test hi Mizoram ate kan in nen khan a in ang lova amaro chu tuna hei a her homek hi chu Mizorama kan ei thin sor thlak lim kan ti ang kha ani a Mizorama mi ai ma khan atak zo kani
an bawnghnute da khol na tanki chu hong turin katia a han hong china a chung kan han ena bawnghnute chun lo nga tak zet maya hei hi engtika takral zawang mo hetiang hi ni tin an sor ani chuanin ral tur chu an nga hle ani For the milk is like 15. 15, right? Yeah. And then the eggs is 20. Yeah. So that's together 35. Apa yang suami ni? Oh my god. Thank you. Thank you so much. Again. We will. It's for you. Thank you. Thank you. Thank you very Thank you much. so much. All right. Bye now. Bye. Kanon